Suma sang mak dang lam chu by Jason. He thil theng hi arei to ang renga kum sang ha jakwa som kwa pako bor vel ani ome motor nei tu chu seilan lawa thazok ome Manipur le Mizoram in car service thin ania he thil theng thin wang hian service po ti top pha ani nge kapu hne na tanga ka hriat ani soitan ngal mop mai te ang he motor Mexico phi a service na rei to ang reng hle a tin tluan pon tluang viau bok nima sel van duai thak takin zan khat chukong thlanga tlan liamin accident na rap thak taka tok ta ani mi som pakhat chuangin anjinga mi pali ta chuan nun na an chan ani eng mi te hi Manipur lama ho tur te an ni hloma a accident na chan soidana chuan driver mut thluk wang nin an soya a hra chiang tur ber driver la mi thi jinga tela wangin a chan dik tak han zo tur ero a om lo a chuang tena an soi ang chu kan pompui mai angai ani sumo chu hneu rei vak lawa siam that le ngal ni in a service chun zom le ngal maya a service nu kar khat vela liamang tia chuan a chunga chuang ten thilmak tak soi turan nei tran ta ani nu pakhat soi dan hi i han soi phot te ang Christmas mang turin Mizoram Kalkatuma passenger po kan fula seat lai ka chuang nge ani ti chuan kan tlan chuak ta a tlai lam thim thet dar nga le chan ve vel ani mai thei kan mudeu veka chuti lai tak chun driver chuan phuzok chung hian tunge min dek a ron ti thut maya ka har nga la a hnung mi tela chumutui angareng sia makan ti viau nge a ma se an fiam mai ani aringa angai sak zui lem lo ti chuan tluang tak chung kan tlan zela zandar ko borvel hi aniang tia chuan kan hnunga meicha chuang pakhat chu aron tre ta thot maya kan hoile rol thupa chu nu chuan helai jinga mi lo mi pakhat chuang anom ve thu aron soita a ati der hanti don la in a mel atang chuan a thu takin a khur zoi ti riat theya makan ti hlom ngei mai ma se zan te ania wangin musual palpo ani theya lom ti in kan ngai thu takin kan ngai sak em lo nima sela kei chuka ngaya thazan lo hle a mi doi japchi kalo ni bok nen nuam lo ka ti ril ru ang reng hle maya chu nu la chu a hlawa wangin a moi po chu a sai loka a zia de nu chuan a mel mu dan vel chu kan zota putarania a ngong hi ti tli ang mai hian a thle koi reng bok kamu hilai motor in tau ribup hiamin ti hara karil ruin awachep sort ve mole ti in thu that pa chuan ke ena putar ngong koi chu mi lo en hru lom ka hlau lu tu kha karon au chuak ngal theilo nge sin ti na soya kei po chu hlau na chu min ron man nga la passenger ho po chu kan ngoi thua pa chu ti lai tak chun driver chuan ka hre thiame tun kum tira khan he motor hi acha suala mi pali lai an thi kha ka ta khan putar po kha a hnunga chuang ve a ti chuan a accident khan a ngong ru so tliakin athita ani chumi ang chuan aron in mu tir cha ni chu tina soya chuta zet zong kawahan hlau le zual kher em a hnunga chuang nu po chu tlangwal pakhat nen thutna nin thlak pa nge ani ti chuan kan tlan zela driver bok chuan ti nge a kan motor hi awahan chak ta lo ve thil ridau phur ang maya kan en lokange atia tu ma chuak thangam mang kan om lowa a chunga kan lo thungoi kar hlom mai a hnuwa chuan ron dut le ngalin eng mani lo hi I thleng vat jok teng u atia ti chuan kan tlan le ta a driver po chu ma ang lo takin a tlan chak to ngei mai kei chuan vatlan chak le to si ve I motor chu enge I va pe ka ti in ka va fiama ani po chuan muta chuak to maya thlen vata chakom to lom le atia ti chuan kan ri na tur mun chu kan thleng ta a cho kan ei don ma chi chuan ka bek chu motora ka thai ngil ti ka hra chuaka la tur chuan ka vakal nga la motor bul ka va thlen chuan soma chunga chuan mei chatap ri hi ka hreta a mei cheno pang pakhat kan chuan pui ve thawa wangin kei chuan ama chu ani ka ringa mami lo mu hilani mo local ro ti pa chuan kan hong chu somasi da chuan thisena bonoi maya mei cheno pang pakhat le anu ni om takhi an lo in poma anu jok chala chuan dar thalang ke hi alo burvu mai boka
ka hlau lutuk chu ni kho hreloin ka lo om reng mai hi alo ni a ka lo har chhuah chuan kan riana tur hmuna chuan ka lo muwa ka thian te chuan min lo boi som me ka au rian hria chumi awang chuan lo tlan chuakin motor bula ka lo let reng chu min lo hmu hi alo ni a ka zia om hnu chuan ka thil hmu vel chu ka soya ma kan ti hlom ngei mai ti chuan kan driver chuan sumo accident tuma nu pakhat le a fanuan thi thu te chu a soitel ba ka anu jok chu motor dar thalang ke themin a chala a kho bur wanga thi ani thu te a soya ma kan tin khami zana mu hila loipo kan om lawani jing dar thuma chuak le tur kan nia ma se kan thil ton te awang chuan khowar nu chuak jok mai turin kan ti ta zoka kei phei chu ka khur tlai war thakani khowar nu a po chuan motora chuan thu cha kan om to lo hle maya ma se lo thei lo ani awang chuan phur lo tak chung chuan kan tlan chuak le ta a kan tlan mek lai chuan driver bok chuan ni zana chak to ka tlan na chan kha in hredu em aron ti chuak lol maya enge ni kan lo ti wata ni zana kan motor chak lo thut dan thil ri deuh phur anga awm chan chu motor ka va en dikhan kha putar ring ru tliak le hemi motor thi ve tho driver kha motor hnunga an lo be wangani chu wain ka hlau lu tuk chu ka ron lut le wata chu wain na chak thei ang bering ka tlan ta ani kan tlan mek lai po khan motor dar thalang atang hian kala mu thei reng ani ma se khuwa kan thlen don hnaia khan an bo ta ani ka hril ngal du lo na chan chau chu in hlau lu tukang ti ka hlau wangani kha tina ron soya keipo chuan a om dan atang khan thil mu ani kha ka ring sa hrim hrima a chan chu om dan vel kha dang lam thut em wangani wa nei thak takin kho en nuwa kan tlan chuak chu boina kan nei talawani kha zana kan thil ton atang khan kha mi thita pali te khan khami sumo kha an la chhuwa san lo ti a hriat the tin chuan le po ka du to lo tina soyani driver thil ton ve thung motor driver masa ti lo kha chu keima hian he motor hi ka en kol chot ani maya kha accident thlen nuwa tang khan he motor a hian thil thleng tam tak le mak tak tak ka tongunin ka mungun hle maya tuna passenger pakhat soipo khi adik vekani nima sel hna dang han tho mai tu ka hriat lo ba ka nupui fanau chom ngai box si nen he hna hi ka thok lo thei lawani ba ka he tiang thil te chu driver ten an tong fawalom ka ti a arei nu are ve mai ka ringani nima sela chuti mai chona re ve mai si lo kum ni ka tho hnu thleng point thil mak tak chu ala thleng fo thawani voi khat makati em chu passenger pariat phurin Mizoram tangi kan chuaka lailam darli vela khodung sei thlen ma deuh khian motor hi athi thut maya makati hle maya ni danga heti ngena om ngai si lawa achiat na lai om ka zonga ka hmu bok si lo he motor hre chiang tu le zan na thil thleng te ka hriata wang chuan chulai hmuna motora zan hun man chu aruk tak chuan ka hu phur hle maya motor dang local te po chuan min tran pui tumin an han en kwal ve bok thina ma se eng ma that lo na chan an sa thei bik lawani ti chuan mechanic lam te phone ka biak zo hnu chuan kan check kwal vel hnu chuan khuwa chu alo thim ta der maya zandar sari vel aniang tia chuan sumo pakhathi alo tlana alo hnaya kan hmu chian me chuan kan motor chi chu lo nia a khal tu po he motor driver ma sa kha ani makkati ngei mai ding lo chuan atlan tlanga ka passenger jingami a hmasa bersi ta chuang du pakhathi a ron che tuara ka watlan wata enge ni ti in kan zon ngala ani chuan in lo hmu ve lo ami kha motor kha passenger te kha thisen an kai nuang mai tin nu pakhat phei chu no pangte pom chungin achala dar thalang nge chemte ka hrelo thil engemaw ain vit burwa mai thisen a kai teuh bok ra pom takani tin a hnunga putar pakhat ngong koi deuh mai po chuang thisen an kai nuai mai ka hmu chiang lutuk kan zona ron thlen khan arap thlak lutuk tin a soya kei chuan ka ton deuh fo to awang chuan chuti em in ka beng khon vak to lo zoka ma se midang chuan an beng khon hlom khop maya chu nu chuan zot deuh sek mai ani ni ma se la ka hlau lo ka ti na lame ro ani lo zan khuwa chulai hmuna om chu ka pian tira tonga ka thil hre berle chak lo berani ti theila ka nei der si lo ka thian te chuan ti renga thu dangan kai theilo hetiang thla sang chan chin hlir chuan la soya
motora mutura ka in siam vel mek lai chuan ka riak hre bok nen mut main voi khat chu kan try le hrim hremange ka tia chutia kan on le chu motor chu ron nung theita a kan lomin makpo kan ti hlom hle ti chu kan hmela chuan zo non ngai lovina hriat thei ani kei phei chu khami tuma ka lom dan kha chu kan nuna ka lom ber tumani hial ka ring ani ti chuan chu lai mun chu kan chhuat san le ta a zandar ko borvel chuan khodung sei kan thleng ta ani ti chuan chu lai hmuna chuan ri abu kan sual ve ta nga la kamu hildon ti vela chuan mechanic pa chuan min ron ko la tingin hole daya ka local mek line in ron tlan le lai kha ka hmuwa motor tang ka ron aw le chewa in hre thei box si lawa motor chu a tha to ami tina ron soya makka ti hle a motor a tha to thu le khodung se kan om mek thu ba ka kan tlan le lo thu ka hrila tina hmu suala ni ka rin thu te ka hril boka ani chuan nang ma lei passenger te po ka hmu ve ka lom le tin a hma sabera chuan meichia po a thut nge kha motor light in a chhun lai tak le ngal tinin tlan muang lai le ngal ka hmu chiang lutuk cheu ka kawin hre thei lo zo kha lom makati kanin hnai te reng nen chu wangin keipo ka hole dai lom tin min changa ti chuan siama ngai to lo thu chu hrilin phone chu ka da ta a makati tula keini po khan kan munge ya ma se mi thita te khan ni a mechanic pa thung chuan keima ani min mu ve thunga makati ang reng khop mai kha thil kha chu mi hnu chuan kha somo chan chin kha passenger te nan soi fo ta ka tang chuan kapu chuan motor chu a chol tir ta nge ani atia oi kanu bai Johnny ls ralte hei hi kapuram zaw thil ton ani he thuia fapain min frilania ama puram zaw hi an lova ama chawina riaka a hna laklo ema wangin sunday riak tlanga thilmak danglam taka tongta ani yunrin ni ania midang ram riak ve ho chuan ho supa kei chu hna laklo ema wangin sunday chu ka riak tlanga khuwa thawak lawa chhuma jing phui deuh chuk bok ti chuan tlai rong bol na tur thing tu tur fom khomin kan lo chung vela chuan ka wak kuala khuwa thim trep to chumla chu jing na sang reng khop mai chuti lai tak chuan kan lo mong ram lampang atang hian meiche o hian ring tak mai hian oi kanu aron ti ta dut maya o chu ron hnai zela a ring tel bok aron room dan la chunu tling na tur ti hriat reng hi ania a chang le rak chiam thina ka hlau lutuk chu ka tirila khura ka thawa min mana ka lu hian arbo matiat ni bering ka hria ka thei ang to ka chakin thlam lam panin ka tlana chu room ri chu mi ron pan hnai zela thlam ka thlen ve le ka silai ka langa la in ring reng hian ka oma ma se rei vak lawa room ri chu are ve tamaya rei lo te a chaklama train aron ri thlale tanta a mayan sal ring fe in aron ria a chang le no tanui ker ang te hian aron ria hemi hun lai hi zanan to a rong po ka bol ngam lo thomla chuan min ron pan hnai zela thlam ron thleng tak ngial don hian ka hria ti chuan thlang lam nam thlak tuk vera chuan ka zuang chuaka ka thom hno eng ma chu man lovin ka thei ang to ka chakin ka tlan ho ta nga lani hei mai hi alani lo room ri chuan min ron zela a chang le ka hmalama lo oma chuma jing na sabok nen chum hi min ron zui zel ni bering ka hria room ri la chu chuma tang ron chuak ni tlat hian ka hrele nga la a chang le kabul mai ate hian oi kanu analutuk te hi aron ti thin a chang le nui ang uara in ti pachan ngamani lo khuwa ka thleng trep tia mi thi khuang ri bang ka hria a chu ta tang chuan min tu ka thom hriat chu are ta chawani kan in lam ka pan zela khuang ri chu kan inami lo ni reng mai kan nu chu rai chena lo thia zual ko turan ron kal don lai takani amak ve khop mai kanu pui thilton bai lalrama mar ahminga na chete kalo mu ve ta ka chuan ka chung te chuan indang ri mai turin min tia a chan chu unaw kan thanem ve a kan inalalen zo lo deuh wangani ui tak chungin kan khotopa shortcut rota min indan ve a nu pareka om chu a khor thlak khop mai kan in lu chu rol thar kan ni tran ve e laya mi thi omna a
ka kalve masak berna ania kho chak lam mi deute an ni ome an pa ber kha athia afa te ho chu ai zol lama an pem zo ta hloma chumi in chumi dang lu nuwa kan lu ve ta chu ania a kho har thlak thei hle ani football in khelin tlai ka kalsan thina ama hian alo om ve mai thina tlai kha chu kal lo maila putar pakhat hi lo kal thina kong ka biang vuan chung hian in chung hi ron thlek kola ngoi reina kal le dai zel biak point min chang du silo atia kan kho then oma ka chian pa mo ka tia wang ka lo ngai sak wak lawa fe turan lo kal tlanga nga ya kan mu rem chana ka ko mu chuan ani lo ti box si a makati hle mai an nuwa quartera kan in son nu in kan then om te albama a mule a hlau nu no khop maya kalai nat ngai mai a ma lu tu te po kha hlau wanga chuak vek an lo ni hlom ani amak ve ang reng khop mai